Hmanlai thufing pakhat chuan hetia ti tur hian min hrilh, Hlawhtlin i duh chuan i suangtuahna mumang ang zelin i kal ngei ngei tur a ni, tiin. Chutih rual chuan kei chuan i ngaihtuahna mumang chu i tlansan tur a ni tiin thurawn ka pe ngai lo ang che. Thu dik tak chu hei hi a ni, I nun chuan i beisei thil te chu a um zel dawn a ni tih hi. I beisei chu i hmu tur chu a ni. I ngaihtuahna chu a eng zawnga ngaihtuah a awm chuan chutiang ang zel chuan i nun pawh i hmang chho zel ang a. A thim zawnga i ngaihtuah tlat erawh thung chuan i hring nun pawh chu a thim zawng hlirin i hmang dawn a ni. Hlawhchhamna te, chak loh zawk nihna te leh tha thawkhat nihna te i beisei a nih chuan i ngaihtuahna te pawh chuan chu lamah chuan a thlen dik tir ang a, i hlawhchham ang a, i chak lo ang a, i tha lo lui bawk ang. Chuvang chuan i hmathlir tilian tura rahbi pawimawh tak pakhat chu i zawlpui nihna atanga chawikan beiseina hi a ni. I nun dan i thlak hma khan I ngaihtuahna i thlak hmasa tur a ni. I rilrua hlawhtling tura i duan kha thil pawimawh tak chu a ni. Thil hi amah in a ni ngawt dawn lo. Ni tinin nangmah a thil tha thleng tura i beisei ngamna mil zela i nun i hman ngam a ngai a ni. Bible chuan, Chung lama thil awmah te chuan in rilru nghat tlat rawh u, a ti a. Zing i thawh a i tih hmasak ber tur chu Thil tha lam hawiin i rilru i nghat tlat thin tur a ni. Vawiin chu ni ropui tak a ni dawn e. Pathian chuan min hruai anga ka kalna tur te min kawhhmuh dawn a ni. A duhsakna chuan min hual vel a ni. Thatna leh zahngaihna te chuan min um zui zel si a. Vawiin atan hian ka phur hle a ni ti lam zawngin tawng chhuak thin ang che. In i hman tur chu rinna leh beiseina in hmang tan la. Thil tha thleng tura beiseiin kal chhuak thin ang che. I duh ang ngeiin thil a inthlak danglam ngei dawn a ni tih beisei la. Mite hi nangmah pui tur chein anmahni kawng theuh zawhin an pen chhuak a ni tih ring ngam rawh. A hun leh hmun takah zel thil a thleng dawn a ni tih hi beisei bawk ang che. Thil zuartu i nih a, i hralh theih nan thiam taka hmin tura presentation i buatsaih a ngai a ni thei. I beisei chu contract hna a nih pawhin a hun taka hmuh i beisei ngam tur a ni. Chu contract lian chu ti zo vat thei turin i beisei ngei ang. I ngaihtuahna ah chuan hlawhtling thei lo tur anga hrilhtu che an awm em? Hun tha i nei lo. Vawiin chu i tan ni tha lo tak a ni dawn a nih hi. Eng thil tha mah i chungah a thleng ngai hleinem, i thil beisei te pawh a thleng bawk lo vang tiin i ngaihtuah mai thei. Mak ti suh, chutiang chu mi tam tak thil ngaihtuah dan a ni. Mahse, hetiang dawt hi awih reng reng suh ang che. Pathian chuan beiseina nung nei turin a duh che a ni. Bible chuan, Rinna hi thil beisei te awm ngei a hriatna, Thil hmuh loh te hriatfiahna a ni, a ti a. Heta beiseina hi hrilhfiahna kawng khat atang chuan beiseina rinngamna tihna a ni. Pathian khawngaihna beisei chung zelin zing kan tho thin tur a ni. I tan kawng a inhawnna dinhmun tha chu beisei tan rawh. I hnathawhna a tha hle dawn a ni tih pawh beisei ang che. I hringnunin a hmachhawn te hian a delh bet thin che a, heng chung lamah daih hian Pathian chuan dah che a tum a ni. Pathian chuan ka zawlpui tawka kan beiseina ang zelah hian min dawr thin a ni. I kawng zawh lai chu thil tha thleng tura beiseina neiin ngai a neih tuma i tih hmasawn loh chuan eng thil tha mah i dawng lo vang. I thil tawn tluang chho zel tura i beisei loh chuan a tluang lo thei bawk. I beisei ang zawng zawng chu i beisei ang ngeiin a lo thleng bawk ang. Kan beiseina te hian kan nunah ramri a kham thin a. Isua chuan Inrin angin inchungah thleng rawh se, a ti a. Kawng lehlama sawi chuan, Inrinna beisei angin inchungah thleng rawh se, tihna a ni. Mi thenkhat chuan thil tha lo ber berte hi an chanvo ni turah an ruat tlat thin. Tar chhe rilru an pu a, a thim lam hlir an ngaihtuah a, an rilru a hniam em em thin. Aw Lalpa, eng emaw tal mi tihsak teh, tiin an phun nawi a. Duhsak loh bik nia an inngai a, an rinna mil tawk an dawng a ni. Mi thenkhat chu an harsatna te hian a tuam hnehin a bual aa hneh hle mai a, harsatna an neih avangin an chunga thil tha thleng thei tawh lo tura ngaihna an nei bawk a. Hetiang mite hian ka va han buai tak em! Kan inneihna hi Thawpikna hlir a ni a, kan fate nunin a zir lova, ka sumdawnna a tluang ngai lova, ka hriselna a tla hniam sawt bawk si, engtin nge ka hlim thei ang? an ti a. Chu rilru chu an put tlat avangin hetiang khawpa dinhmuna kan din lai hian engtin nge vawiinah kan tan thil tha a lo thlen thut thei ang tiin an ngaihtuah a ni. Thian duh tak khang zawng zawng chungah khan rinna kan tih hi a awm alawm. Thil tha chuan a rawn pan che a, in inhmachhawn ngei bawk ang. I nunah khan enge i beisei le? Thil tha nge i beisei? Thil tha lo. Thil tha ro ro ah thil tha ber nge i beisei a, tha satliah. I ngaih pawimawh ang leh duh angin thil a inthlak danglamin i ring em? Pathian thatna chu tem ve turin i inbeisei em? A nih loh leh I hma bak hmachhawn tura i phurna ti reh vek khawpa a chhe zawk beisei tlatna avangin nangmah ngaihtuahna khur chhungah khan tan in a tang ang maiin i tang a ni lo maw? Rei tak tang tura hremte thu hriat lar tak pakhat chu engmah in tan beisei tur a awm tawh lo tih hi a ni. A lungawi thlak lova beisei nei lo tawngkam a ni a, an rilru chhunga beiseina tlem an la neih pawh chhuhsakin an awm thin a ni. Engmah lak luh i nei tawh lova, i faten nang nena inkungkaih nih an zak bawk si. I nupui lah chuan a rawn kan duh lo che a, ni rei lo te ah a then dawn bawk che a, i tan engmah thil tha inthlak tur a awm lo. Thil tha beisei tur i nei tawh lo. Beisei duh tawh suh. I thil tih man chu i tuar a nih hi. I tan engmah beisei tur a awm lo. Mi tam tak chu tan in atang si lovin mahni inhremna tan inah an intan tir thin a ni. A eng zawnga thil hmachhawn ngamna an tlachham thin. Hei hi i beisei tur thil tha ber chu a ni. Engmah a tha thei tawh dawn lova, thu mai mai la, ngawi hle hle la, awm tawp mai rawh tih ang deuh hian thil an ngaihtuah tlat a ni. Ni lo ve, chu tan in atang chuan i tlan chhuak thei a ni. Kawngkhar chu kalh a ni lo. I tih tur chu i nunna thil tha thleng kha beisei tan nghal tur leh i hmalam hun atana Pathian rin mai kha a ni. I beisei tur thil tha chu a awm chiang a ni. Rinna mitin thil thlir thin la, nangmah kha hlim la, hrisel leh engkim tha ah inhmuh tumin bei tan rawh le. Chumi awmzia chu dinhmun hrehawma i din lai leh hnualna leh lungngaihna in i nun a thunun chang hian, Lalpa, nang chu engkim enkawltu i ni tih ka hria. Hei hi thil ni thei lo angin lang mah se, vawiinah hian thil ni theiin i thlak dawn a ni tih ka hria. Vawiin hi kan nupa hlimna tak tak i thlentirna ni a ni thei a ni. Kan fate tlanbo min hruai haw sakna ni ah i chantir thei. Vawiin hi ka sumdawnna hlawk tura min siam sakna ni ah i siam thei a ni. I thil mak tih ka hmuhna ni ah i chantir thei bawk, tiin chak takin ding la, tawngtai thin ang che. Tichuan i nunah thil tha a lo thleng dawn a ni tih chu ring tlat zel la, thlir reng thin ang che. I rilruin duhthlanna siam ngam la, i duhna chu chet chhuah tir la, beiseina nung nei la, a eng lam ngaihtuah ngam ang che. Chutiang chu ti vek ila, engmah ni leh si lo ta se engtin nge ni ang tiin zawhna i inzawt a ni mai thei e. Ti ta la enge thleng ang? Hna a thawk dawn lawm ni? He thu kan sawi hi kan fiamthu mai maiah i ngai dawn em ni? Beiseina nung nei tur chuan enge i chan ngai ta ang le? A thim zawnga i thil thlirna rilru a i chen chhung chu engtikah mah hma i sawn ngai lovang tih chu ka sawi ngam a ni. Nimahsela, i rinna ngaihtuah dan i tih hmasawn a, thil a tha zawnga inthlak danglam tura i beisei a, a hun tak a nih bawk chuan I dinhmun a inthlak danglam ngei ang. A chang hi chuan thil tha hi kan duh angin a thleng nghal zung zung thei lo thin reng a. Chutiang hunah chuan a thim zawnga beiseina lam thatchhiat san mai lovin kan rilru chuan Pathian lam a hawi reng zawk tur a ni. I rilru ngaihtuahna chuan Lalpa, ka nunah hna i thawk reng a ni. Vawiinah hian ka lo thlir reng thin thil mak chu lo thleng lo mah se, ka hnaih tawh hle a ni tih ka hria e. Ka tawngtai chhanna ni chu ka hnaih tawh hle a, ka beidawng dawn reng reng lo a ni. Beidawn hi ka inphal reng reng lo a ni. I hun ruat chu a tha tawk a ni tih ka hria. Tichuan, rinna ngaihtuahna a chengin leh ka tana thil tha min tihsak tur thlirin nangmahah ka innghat tlat zel dawn a ni, ti ang che. Kum 50 a nih dawn tep chuan Brian-a dinhmun chu a chhiain a ko a rit ta hle mai a. A sumdawnna lamah leiba a ngah si, a nupui a then a, a hriselna a tla hniam tial tial mai bawk si. Mi hlawhtling tak nia a lo inhriat ve ni te chu a liam zo ta. Lawmna leh phurna tel hauh lovin, hlim hmel hmuh tur awm lovin a nung ta. Nikhat chu Brian-a thian tha tak chuan Brian-a hnenah chuan, Thianpa, duhsakna avanga ka thil hrilh tur che hi haw lo la, kan sawi ange. A thim zawng veka thil i thlir thinna hi i sim a ngai a ni. I hlauh vanga lungngai lovin i la neih chungah hian lawm teh. I phu vang ni lova Pathian hmangaih malsawmna i dawn hi ngaihtuah la, i thatna turin thil a inthlak chho mek tih hi pawm zawk ta che, tiin a hrilh ta a. Brain-a chuan a thianpa zilhna chu a hrethiam tan ta a, a nun chu a bulah a duang thar a. Zing thawh hma atangin a nuna lawmna thlentu thil kawng hrang hrang point 10 ziah tur a ngaihtuah chhuak ziah a, a thil ziah chu nilengin a ngaihtuah zui a, nitin, kar tin leh thla tin lawmna a chhar belh ta mai a. Brian-a chuan enge a tih? A rilru chuang tuahna a duang thar leh mawle. A thim zawnga thil a thlir thinna rilru hlui chu hnuai chimitin a rinna rilru suang tuahna chu a ti thang lian mek a ni. Chutiang hun chhung ngei chuan a dinhmun chu a lo inher danglam tan ta a. A hmasa berah chuan a hlauh tawh hlimna kha a hmu let leh a. A hriselna pawh a lo that phah a, a thawh tur hna pawh a hmu let leh a. A laina te nen pawh an inlaichinna a lo tha zel ta a ni. A pawimawh ber chu nun hloh a chhar leh ta chu a ni. A beiseina a tihsan avangin a thim zawnga thil a thlir thinna rilru ata chu a tlan chhuak thei a ni. A neih tawh loh thil te, a hloh tak zawng zawng thil te, a tihsual leh hlawhchham tawhna thil te kha chu a thlir let duh tawh lo va. A rilru chu hma baka rinna leh beiseina leh hnehna ngaihtuahna hlirin a ti khat tlat. Dinhmun tha zawka inthlak danglam tura beiseiin a hma thlir chu a ti hmasawn zel a ni. Beisei ang ngeiin a nun chu a lo inthlak danglam ta a ni. Mi tam tak chuan a thim zawng hlira thil ngaihtuahna in an beiseina an ti chhe thin a. Hetiang thil ngaihtuah tlat ching te chu i hria em? Heng hi han chhiar teh. Kei chu eng thil tha mah hi ka chungah a thleng ngai hleinem. Nupui ka hmuh zawh ka ring lo ve. Tun kum 10 chhung hian tu mah in min la melh chhin lo reng reng. Ka rulh theih loh kha tam leiba ka neih phah palh thei a. Leiba pe thei lo zingah ka tel mai ang. Thil dang eng mah thlan belh ka duh tawh lo a ni. Ka hlim leh theihna tur kawng ka hmu tawh lo. Ka hring nun hian hliam nasa tak a tuar tawh a ni. Hetiang hi i hre fo ang. Ngaihtuah dan mila thil ti kan nih miau si avangin kan ngaihtuah dan kan thlak a ngai a ni. Kan sawi tak tehkhin thu atang khan inthiar fihlim hmak rawh. Kan thil beisei a hniam chuan kan phak chin a hniam a. Chuvangin hnehna, hamthatna, beiseina, duhsakna, thatna, Thianghlimna leh chunchuanna thilah hian ngaihtuahna kan seng phal lo thin a ni. Thuthlung hluia zawlnei Eliza nun kawng zawh khan mi hip theihna leh thil hriat theihna eng emaw chen chu min pe a ni. Eliza khan Pathian thil mak tih tam tak a hmu a. A zirtir Elisa pawh khan chutiang thil tih mak te chu a hriatpui bawk a. A hun tawp hnaiah khan Eliza chuan Elisa hnenah a thil thiam loh chungchangah engtia puih nge a duh tih a zawh khan, I thlarau chan hnih, tiin huaisen takin Elisa chuan a chhang a. Thil tih theihna thuah hnih, malsawmna thuah hnih, chakna thuah hnih leh thil mak i hmuh aia let tam hmuh ka duh a ni, a tihna a ni. Eliza khan a zirtir Elisa a khak mai lo kha a mak hle a. Thil khirh tak i dil a nih hi. Khirh mah sela i hnena ta lak bova ka awm laiin mi hmuh chuan i chang anga mi hmuh loh erawh chuan i chang lovang tiin tluangtlam takin a chhang mai a ni. A nihna taka a ngial angana kan let dawn a nih chuan Pathianin i hmuh a rem tih chuan i thil dil chu i hmu ngei ang tihna a ni. Kan intanpui tawn thei lo tih chu Eliza hian hetah hian a sawi chiang hle a ni. I hmuh theih chuan i chang anga i rilru in i suang tuah thei a. Pathian chu thlarau mita i hmuh fiah thiam chuan i thil duh chu i nunah a takin a thleng ngei ngei ang. Pathian chuan thlarau mita i hmuh te kha a ni a ngaihven chu ni. Enge i hmuh tih hi vawi sarih ngawt Bible ah kan hmu a. Hetiang chiah hian Pathian chuan vawiinah pawh hian min zawt reng a ni. I nun atana hlawhtlinna i thlir lawk chuan dinhmun sang zawkah i inhlangkai thei a ni. Nimahsela, i lu i kun tlat a, thil tih theih pawh thei lova ngai tlata i hawisan lui tlat zel a nih chuan kawng dik lo zawhin i hun i hmang liam mai mai ang a, Pathianin nangmah ah emaw, nangmah kaltlangin a tih duh thil ropui tak pawh i chan zel dawn a ni. Hei hi thlarau lam dan a nih rualin rilru lam takna thil a ni tel bawk a. Kan rilru a kan hmuh lam panin ke kan pen thin a, chutiang chu i hmu ve thei lo a nih chuan i chanvo a ni ve thei lovang. Nangmah ah hian in en teh le, i hma lam hun i thlir hian enge i hmuh le? Pathian malsawmna te leh duhsakna te dawnga chak zawk, hlim zawk leh hrisel zawk tur angin i inhmu em? Hetiang thil hi i hmuh a nih ngat chuan hetiang thil hi i chang thei a ni. Ka thian zinga mi, Bill-a leh Cindy te chu kum hnih thum vel ral ta khan khawpui tharah an pem a. Cindy chuan inah naupang a enkawl a, Billy-a chuan an chhungkaw chawmin hmun hniah hna a thawk thung. An chhungkaw mamawh a hlawh chhuak ngawr ngawr chauh a ni. Hlawhchhama inngaiin pem let leh a duh ut ut a, nimahsela harsatna chu inhneh tir lovin a la tih ngai miah loh thil chu a ti ta a. Bill-a a hna atanga a lo haw a, an inluah te reuh te chhunga thu a, mang ang leh lungngaia a inngaihtuah thinna te chu bansanin chumi hunah tak mai chuan an thawmhnaw tha te inbelin an car nen chuan khawpui lailia hotel changkang tak takah te chuan an kal thin a. Hotel bul hnaiah an car dah tur pawhin parking fee tak ngial pawh an nei daih ngai loh avangin hotel atanga hla fe ah car an park a. Ke in hotel an pan thin a ni. Hotel chhunga thil man to tak taka cheimawina lamah lutin hotel lobby ah lutin suangtuahna mitthlana an nei thin. A hnua bill an min hrilh dan chuan hlawhtlinna vawr tawpa inhlan chhoh ka duh a, ka beiseina ka vawn chhunzawm zel theihna tur hmun ka duh bawk a, hlawhtlinna mitthla theihna hmanrua awmna hmuna luh ka duh bawk a ni, a ti a. Tichuan, enge an tih tak zel? An suangtuahna hlimthla chu tilianin an tih theih tur thilte chu an thlir zui zel a, an thlen chin piah lama an awmna tur chu an thlir a. Chutiang an thlir fo thinna chuan an rilru ah rinna a neih tir ta a. Cindy chuan vawi tam tak lobby ah thu in hun kan hmang thin a, chutah chuan kan titi a, kan suangtuah a, chuta tanga kan chhuah apiangin kan rinna leh suangtuahna mitthla thar kan nei fo thin a ni, a ti. Nang pawh khan i chheh vela thil awmte i tih danglam a ngai ve a ni mai thei. Mahni inkhawngaihin i thu reng ringawt dawn em ni? I nunah thil tha reng reng thleng theih loh tur a ngaiin i mang ang hle mai maw? Hetianga awm lo hian I suangtuahna khalh dinga i mitthla theihna tur hmun chu zawng la, chu chu biakinn pawh a ni thei a, a nih loh leh kawr lamah pawh a ni thei, a nih loh vek leh park-ah pawh a ni thei. Suangtuahna ropui tak i neih theihna tur hmun leh i rinna i tihchak theihna tur hmun chu zawng rawh. A thim zawnga nangmah tihniam thei thil lak ata kha inthiar fihlim la, hlawhtlinna thilin a hual velna hmunah leh nangmah tichhe theitute bulah ni lovin, I nun ti hmasawn theitu bulah chuan khawsa rawh. I theihtawp i chhuah theihna tur atana mi fuihna i dawn theihna hmun leh an cho chhuah theihna tur hmun chu zawng ang che. I changkan theihna tura miten i rilru an hneh theihna tur hmun chu thlang bawk ang che. Thian duh tak, thil tha a lo thlen hma atangin i chungah thil tha a thleng der tawh a ni tiin mitthla nawn fo thin ang che. Bible chuan, Mi fing pawl la i lo fing ang, a ti a. Mi hlawhtling i kawm chuan mi hlawhtling i lo ni mai dawn a ni. An phurna chu kaiin chutiang suangtuahna hlimthla chu i man thiam thei dawn a ni. Hlawhtlinna hual vel kara i khawsak chuan reilo te chhungin hlawhtlinna hlimthla chu i chang thei ang. Rinna nei mi zinga i khawsak chuan reilo te ah rinna in i lo khat ang. Chutih rual chuan Ar note hnen atanga thlawh dan zira i khawsak lai chuan mupui ang maia thlawk chak tur chuan inring suh. I beiseina i than len tir theihna turin ka fuih duh che a ni. Thil tha i dawng a ni tih nangmahah khan hmuh tum tlat la. Pathian duhsakna chu beisei bawk rawh. A malsawmna beisei la, tilian turin beisei bawk la, kaisanna beisei rawh. Tho la, nitin i hun hman tur chu phur takin hmachhawn la, i tan Pathianin thil ropui tak tak i hmaah a chhawp a ni tih hria ang che. I dinhmun chuan i kawng dala i hriat chang pawhin chu thil avang chuan intihnual suh ang che. Kawng dik tak chu zawhin hma lam pan zel mai rawh. Pathian thatna ngaihtuahna nena i tih tur i hlen zel a, rinna leh beiseina nena i nun chuan Pathian chuan i la chuang tuah loh ramah a hruai lut ang cheng a, i la mitthla ngai reng reng lohna hmun tha zawkah chuan i cheng dawn a ni. Pathian chuan i tan thil tha dah that a nei a ni. Engtia zawn hmuh tur nge ni tih ka entir ang che.